Awle min lo ngaithla tute in zavaiin chibai ka rawn buk leh cheu a, in lo dam that ngei ka beisei a. Dam tha lo te kan lo awm a nih chuan dam tha vek turin duhsakna ka rawn hlan leh hmasa che u a ni. Story ngaihthlak tur kan lo nei ve leh ta a, kan ngaihthlak zawh lamah ngaihnawm kan tih zawng a nih leh nih loh te kan lo sawi leh dawn nia aw. Ka nupuiin min boral sanna pawh kum sawm lai mai a lo liam ve reng tawh mai. Kum sawm zet liam mahsela ngaihtuahna a thar chang chuan nimin mai ni te khan Ka hre thin a, a chang chuan han lunglen thar leh veng veng chang te ka nei thin. Kum tinin a thih cham pha a, a thlan ka tlawh ziah a, chutiang chuan hunpui a lo thlenin Krismas ah te kum thar vuak vet ah te kan pa fa hoin ka nupui thlan chu tlawhin a thei ang angin kan chei ve thin bawk a. U leh nau chhungkhat leina te thenrual tha thenkhat te hian an sawi fo an ti fo thin a, thlan kal kal hi chu a lunglen te a zual duh mai mai a, min hnem tu tur tak tak an awm si lo te an ti thin. Mahse kei erawh chu tianga thlana ka kal te hian ka lungleng lutuk te hi a ziahawm ve phah kawk zel nia mawle. Fanu pakhat leh fapa pakhat kan nei a, kan fate pawh tunah chuan an puitling ve tawh. Nupui pasal an lo hmu zo ve a nih pawhin nei thei dinhmunah an ding ve khiau tawh mai. Pakhat kum 18 niin pakhat a u zawk mipa zawk hi kum 20 a ni ve tawh a. Chutiang chu kan dinhmun a ni a, ka fate hi Pathian zarah thenrual tha te, thenawm khawveng te pawhin min fak sak ve thin khawp mai. Ni e, ka nupuiin min borual san dawnah khan ka fate that taka enkawl turin ka tiam a. Ka nupui a boralin ka fanu kum riat a ni a, ka fapa kum 10 a ni a. Chutiang chuan naupang tein ka nupuiin a boral san a, theihtawp chhuahin ka enkawl a nia. Nupui dang neih leh tih vel te pawh hi a a chang chuan han chak chang te awm mah se la, mahse anmahni ka ngaihtuah a, nuhrawn han hrawn tir hi ka hreh thin em avangin nei lo hian ti hian kum 10 zet mai chu a lo vei ve ta in anni pawh an lo puitling ve ta. Ka fate pahnih hi chuan keimah min ngaihtuah avang hian ka pa nupui neih tur i hmuh phawt chuan keimahni avang te hian i lo inthlahrung ang e, i duh phawt chuan nupui nei rawh aw, inthlahrung miah suh tih hian a bik takin ka fapa phei hi chuan min hrilh ve kauh kauh thin a. Hetiang lamah te hian ka fa chu ka fate chu an rilru te hi puitling ve reuh phian a. Tin, Kohhran khawtlang sakhuana lamah ngat phei chuan keimah hian ka fate hi ka tluk lo mah zawk e. Kei chu ka nupui kan sun tak atang khan inah hian ka tawm ka awm tam em em a, thenrual kawm leh pawn han chhuah vak vak hi ka peih ta lo tlat mai. A dik tak chuan ka nupui dam lai khan thenrual ka pawlin thian ka kawm nasa em em a, zana te hian inah hian awm hman mang lovin ka leng chhuak deuh reng a, ka tiang khan chhungkua a pa ber ka nihna. Ka mawhphurhna kha ka hlen chhuak tha lo a ni tih hi tun hnuah phei hi chuan ka hre chhuak thar nasa em em a, mahse a dik tak chuan khua a tlai tih theih dinhmunah ka ding hial tawh a. Awmzia chu ka nupui dam lai khan lo inhmu chhuak ilang chuan ani pawh kha a hlim ve viau zawk tur hi a ni a, mahse ka nupui dam laiin chutiang chuan inhmuh chhuahna hun reng reng nei lovin a pawn lamah thiante zingah ka hun ka hmang ral nasa em em a. Ka nupui kha fel em em a, mi pawh hi a sawi sel ngai lo. Mahse ka fate zawk khan an la te ve deuh bawk nen an len chhuah chang te khan a pa leng lo la, leng tawh lo la zan in chu kan bula awm ve la han tih han tih chang te hi an nei thin a. Mahse khang hun lai kha chuan Zu han in zauh zauh te ka lo ching ve a, then rual kawm te ka lo nuam ve bawk si nen. Bakah ka nupui leh ka fate hmuhah mahni inchhungah zu in te tha ka ti lo va, khang tiang te avang khan pawn lamah ka chhuah tam phah em em a. Mahse ka nupuiin min han boral san chiah a, ka nupui lo chhel zia te, ka nupuiin min hriatthiamna a lo ngah zia te, a engmaw chang phei chu na khua te pawh lo har ve thin tur zia te, A ruk tak chuan min thlakhlehna leh min mamawh te pawh lo neih ve thin tur zia te, chung zawng zawng te chu ka ngaihtuah hnuhnawhin ka inthlahrung em em a. Chuvang chuan hetianga a niin min han boral san takah chuan ka fate lehkha zir kiangah awm mai mai te a a lo tul mai bakah nuam ka lo ti ve tawh a. Tihian tun thlengin kum 10 zet mai ka nupui boral atangin lo liam tawh mah sela pawn lam han len chhuah leh then rual han kawm vak vak ang kha Kei chuan nuam ka ti der thei tawh lo mai. Nia chhungkuah hian nu te pa ten mawhphurhna kan nei theuh mai. Mahni mawhphurhna ngaihtuah Nachang hre lova hringnun hun hmang liam ve mai mai nu leh pa pawh hi tam tak kan awm ngei ang le. Mipa lu, hmeichhe lu chu mipa a ni a, mipa lu chu Krista tih a ni a. Mipa chhungkaw a pa ber te hian kan mawhphurhna kan hriat chian a, kan lu Krista kan vawn that hi kan nupui fanau te leh chhungkaw tan hian a pawimawhin thlamuan pawh a thlamuan thlak viau a ni tih te tun hnu zelah phei hi chuan ti hian ka ngaihtuah chhoh ve phah a. A hmingin sorkar hna chhe te ka thawk ve a, chungah chuan thawk nen inhmuhkhawm a, a len ho a, inkawm ho te nuam kan lo ti thin a. Mahse chhungkuaah hian nu ber emaw pa ber emaw mahni inchhung aia pawn lam an nuam nuam an tih lutuk hi chuan inchhung khur te pawh hian a thlen tur ang a nih tur ang hi a ni thei lovin inchhung khur discipline te pawhin chuti ang pawh chu a tuar thei viau a ni tih thleng te pawhin tun hnuah hi chuan ka ngaihtuah chhuak ve tawh a. Engati nge ka harh chhuah nan leh ka inhmuh chhuah theihna tur atana ka nupui kha a boral kher a ngaih leh tih hial te hian keimah hian zawhna a awm thin. Mahse chutih rual erawh chuan ka inhmuh chhuah theihna atana te, ka harh chhuah theihna tur atana te Pathianin ka nupui kha min laksak han tih dawt erawh hi chu ka phal thei ngang thin lo va. Chutih rual erawh chuan chu zawhna engati nge ka inhmuh chhuah theih nana ka nupui Nunna in a tuar a ngaih tih erawh hi chu nia engemaw chak hian ka ngaihtuahnaah hian zawhna a rawn awm ve leh thin tho bawk. Tiang reng reng chuan ngaihtuahna hi ka hmang thin a, chuvang chuan pawn lamah hian a hlimna tak tak a awm lo a, lungawina tak tak pawh va awm chuang lo kan va leng a, zu te inthin lai pawhin a thian rual te nen kan han awm ho a, kan han inkawm ho a, nuam kan tia kan hlim dar dar thin viau a, mahse a hlimna in a daih rei loh thin zia te tun hnuah hi chuan ka ngaihtuah fo a. Tih chak lehna leh han thlak hlelh lehna pakhat mah ka nei tawh ngai lo. Chutih rualin ka nupui nen khan khati ang khan zu te enin a leng chhuak fo thin mah ila, zan tha lo ni tha lo kan nei ngai meuh lo a tih thei e. Kan inhau ngai lo, kan inhau lo khawp mai nia. Lehlamah chuan min dawh theiin min hrethiam em em a, mi a zah thiam a. Ka zu rui chung pawh kha mi hi a zah thiamin mi hi a ngaihsak em em zel a. Tiang kawngah te khan ka nupui kha chu a va han fak awm tak em. Mahse kei rawhin a ina min ngaihsak ang leh min duat ang khan ka ngaihsak ve hman lo va, ka duat ve hman lo va. Inneih hlim bawr chho a, inthlakhlelh tak tak ang kha kum li kum nga an lo liam chuan lo awm tawh lo bawk si nen. Ka tianga ka nun inthlah dah taka ka lo hmang chho a ka nupui fanau te tan kiangah ka hun ka hmang tlem kha pawi ka ti em em a. Chu chuan ka nun pawh hi min nghawng ni hian ka hria a, inchhir reng reng hian ka hring nun hi ka hmang liam a, ka nupui kha lo tho leh se lo kir leh se ka ti ngawih ngawih thin. Mahse, eng ang pawhin kir turin Pathian hnenah tawngtaiin, zan khawtai rek thleng thleng pawn tawngtaiin, chawhngei pawn ni za, ni zahnih pawh ngheiin dil mah ila lo kir tawh dawn si lo. Mahse, chutiang a ni chung chuan thil thleng thei tawh miah lo erawh. Amah ka ngaih vang te, a lakah ka inchhir avang te khan han ngaihtuah vung vung chang ka van ngah thin tak em. Mi thenkhat te, a thenrual tha te leh u leh nau te pawh a ni ang chu, an tawngkam chhuak thenkhat a innu boral chu nia. Khawvel lamah chuan channa nasa tak a neih rualin mahse thil dangah chuan a hlawkna tam tak i chhar phahin A hriat a hei a tha khawp mai tih te an sawi thin a, nia a ni chiah reng bawk a, kan nu boral ka nupui boral atangin zu ka ngei hmak phah a, tichuan pawn lam khawlai len tih vel te engkim ka sim hmak phah bawk a, engemaw chinah chuan thih pawh hlawkna tih ang deuh khan kan nu thih chu ka nunin hlawkna engemaw chu a hmu chhuak ngei e, tin Pathian thu lam te pawh nia ka buaipui nasat phah a. Fa pahnih chauh kan nei a, hmeichhia leh mipa an ni a. Kan nu kha lo la boral lo ta se, ka nupui khan min boral san lo ta se la, inthlah dah reng reng khan kei khan ka hring nun hmang char char ta ila, ka fate pawh hian min thlak hlehna te pawh hi a tla hniam deuh mai awm mange aw tih thleng te hian tun hnuah hi chuan ka ngaihtuah fo thin. Chuvangin nu leh pa te hi fa kan han neih hian kan fate hian nu leh pa an nu leh pa te kan ni a kan enkawl avang ringawt hian Min ngainain min thlahlel ngawih ngawih thei chuang miah lo. An bulah hun te hi kan lo hman tam te hi a pawimawh em em a, an kiangah te kan awm tam a, a lehkha ten lo zir a nih pawhin an lehkha zirna bulah te lo thut ve mai mai a, a eitur te lo siam sak a, thingpui te lo lum sak a, kan ngaihsakna lo lantir a, lo uap ve te pawh hi an tan a hluin a zahawmzia te pawh hi tun hnu zelah hi chuan ka ngaihtuah chhuak chho ve zel a. Tiang kawngah chuan ka nupui te kha kha chu ka tluk lo khawp mai. Ka nupui kha chuan thian leh rual tih vel hi a kawm ve vak ngai lo va, inah hian a tawm deuh chawt a, kan fate hi a buaipui em em a, ka fate pawh hian a ngaih pawh an ngai em em reng bawk. A dik tak chuan ani kha la dam zel ta se, tawng thu chhe loah kar thu chhia lo neiin lo inthen dawn ta ang pawh ni ila ka fate hi chuan ka kianga awm ai chuan a nu bula awm an thlang ngei ang tih tur khawpin keimahni inkarah hian an mi ngainatna hi a inthlau a ni. A chhan chu an kiangah ka awm tam lo va, kei chuan an bulah hun ka hman tam loh vang tih hi tun hnuah hi chuan ka pawm thlap a. Chuvang chuan hetianga kan harh chhuah tak hnu ti tawh mai la ka nupui an boral tak hnuah chuan nia Boral tirah khan an kum ala tlem ve deuh a, awmpui an la ngai hrim hrim bawk si nen khang khan min ti harh chhuak chho in ti hian ka nun inthlak thleng chho ta hlawk mai a ni a. Lehlam zawng chuan ka inchhir lo em em a, hlawk thlak ka ti a, a tha ka ti a. Hmanah ka nupui dam lai khan hetiang hi lo ni daih tawh ni ilang chuan chhungkaw hlim tak, chhungkaw awhawm tak kan ni ngei tur asin mawle tih te hian tun hnuah hian ka ngaihtuah leh hnuhnawh thin a. Mahse awmzia a nei thui chiam tawh si lo. Mahse kei leh ka fate inkar atan erawh chuan awmzia tam tak a la nei ve thung a. Kum sawm a her liam a, ka nupui boral champha pawh ni thum ni li vel liam ta mai kha niin a thlan te pawh kan va tlawh ve leh a. Ni khat chu mahni in inah ka awm a, office kan kal loh ni a ni a, TV ka en a, sitting room ah thutthleng ah muzal paih mai mai pah a, chutiang a hun mahni chauh a ka hman lai chuan Facebook velah te Kan lut ve vel mai mai chu Facebook ah chuan message a rawn kal a, a thil satleh eng emaw mai mai thian te leh ka u leh nau te vel turah ka ngai a, mahse lo ni miah lo mai. A profile picture kan en a, hmeichhia a hmel han en mai chuan kum lamah pawh la upa lo hmel tak mai a ni a, Hello i dam tha maw? a rawn ti a, mak ka ti ang reng viau mai, tichuan keipawh chuan tha tak chuan chhang ve leh in ka dam tha e. A, ka hre mai lo che a, eng a ni ta? Pawi thil pawimawh te awm em ni? te kan ti kual ta duh a. Ani erawh chuan, A, chutianga pawimawh awm chuang lo ve, ka rawn be ve mai mai che. E, khai kei tehlul mai min rawn be ve mai mai duh chu a lawmawm hle mai a tiin emoji nui lai chu kan dah ve a. Kum 25 ka niin nupui ka nei a, tichuan tunah ka fapa kum 20 a ni ve tawh a. Tunah hian kei pawh kum 45 ka pum ve tawh tihna a nih chu. Tichuan, chu hmeichhe nu nen chuan Facebook lamah chuan chumi ni atang chuan kan inbe chho ta zeuh zeuh mai. A dik tak chuan office lamah te pawh kan thawhpui zing atang te pawhin tlem a han hmel duh deuh te pawh a pawn lamah te pawh niang chu han neih chang te hi ka nei ve thin a, tin min han be chhe lem lo tu te pawh ka tawng ve thin. Mahse nupui han nei emaw ngaihzawng te han nei a, khatiang lampanga han kal tak tak tur khan ka thinlung chhungril hi Tun hma ang khan a phur zan thei tawh lo a ni ber e. Bakah ka fate ka ngaihtuah vang te pawh a ni mahna. Nu an nei tawh bawk si lo a, an tan nu leh pa nih ka fawm a ngai a. Keiin ka thinlung zawng zawng a ka hmangaih a ka ngaihsak a ka enkawl loh chuan nun beidawng ten an awm mai ang a, fahrah an nih te an inhre lutuk ang a, rual te an awt anga hrehawm te an ti palh ang e tih hian ngaihtuahna ka nei thin a. Chuvangin tumah hi a han inbe lum lam ve deuh thin mai la han uk sak zui lutuk hi ka nei lem lo va. Mahse mak deuh maiin chu hmeichhia nen erawh chuan kan inbe chho kan inbe chho ve ta mai a. Tia inbe chho inbe chho ta na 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 chu mi rawn biak lo deuh hlek chuan han ngaih deuhna ka nei chho ta tlat mai. Nia, kum upa chhia te kan la ni lem lo bawk a, keimahni ang kumah chuan a midangte pawh nula tlangvalna lamah la harh tak an ni ve vek hlawm. A ni min rawn betu hi Masawmi tiin Facebook ah chuan a indah a. Tichuan kan han inbenel chho kan han inbenel chho a, kum te leh dinhmun te kan han sawi dun a. Pathlawi a nupui sun te ka lo nih thu te kei pawh chuan tlang takin ka hrilh ve ta vek a. Tichuan a ni erawh chu nula hnah khat ngat mai a lo la ni a, tunah hian kum 21 na hmang mek a lo ni ve thung. Tiang chuan kei pawhin kan biak khat deuh a, kan reh rei deuh chuan ani pawhin i van reh ve, min va be ngai lo ve tih hian a, eng nge ni? Min ngaihna te pawh a neih ve tawh thu te pawh rawn sawi chhoh ve zelin tichuan thla khat a zet mai. Chutianga a, a khat tawk a, kan inkawm a, kan inbiak chhoh, kan inbiak chhoh takah chuan kan inngaihna chho ve ta zel a, a tawp a tawpah chuan kan inngaizawng ve ta. Patling pui tawh, fa pawh puitling ruang mai nei tawh chuan Facebook ah chuan ngaihzawng bialnu ka nei ve ta tut mai a. A engemaw zawng tak chuan nuite pawh a za duh ang reng zawk khawp mai a, naupang hawk lak hovina an khawih vel mai mai tura kan ngaih thin kha a ni a, mahse tichuan kei pawh chuan ka tuipui chho ta phian mai. Zan khat chu ka inbual hlanin ka phone chu ka fanu in a lo Khawiah eng eng emaw lo en vel lai takin ama Sawmi chuan message a rawn thawn ni tur a ni. Ka inbual zo ka va chhuak chu ka fanu chu a lo nui deuh var var mai. Enge a bawi? Enge chutia min lo nuih vur vur ringawt anga tinge ka intifai lo mi? Ka hmaiah sahbawn a kai a mi? Chutah ka fanu chuan chutiang lam a ni lo. Pa, engkim ka hria. Nang hi Facebook ah chhasi nei chiang lutuk. A lo ti chu ka phu deuh zawk a, Khai, engtin nge i hriat nang hi? Message te i lo check tihna em ni a? Chutah ka fanu chuan chutiangin ka check vak pawh a ni lo. Ka khawih lai khan thil ka en laiin message pakhat a rawn thleng a, min va rawn be duh lo ve, ka ngai che ania tih a rawn thawn che ania aw, a profile picture pawh a hmel chhiat vak hmel loh lutuk ka fanu chuan a ti a. Ka nui ringawt a, tichuan a u room atangin a rawn chhuak a, ka fapa chuan, E pa, ngaihzawng i hmuh chu chuan a pawi reng reng lo, nu kan nei dawn hnai tina mi chu tiin a rawn phur khawp mai. Tichuan kan pathum chuan kan phul zui hluai a, tichuan an ni unau pawh chu ka kengah chuan thu ve in an hmuh lai reng chuan ka Thiannu chu Masawmei chu kei pawh chuan kan be zui ta. Ka fate pahnih chuan an lawm em em mai a, kan han inbiak dan vel te chu ka fanu chuan a pa hi ngaihzawng ti vel hi ngaihsak tawh miah lo maw ka lo tia a rukin i lo ler phian a nih hi a tiin ka fanu pawh chuan min fiamin ka fapa lah chu phur e pa inthlahrung miah suh be rawh be rawh inneih lampang te sawipui la Enge le, ka nu tia koh tur kan neih lohna rei tawh em hi? Tichuan nu kan nei anga tha ni mai lo. Ka fanu chuan, Chu chiah pa, inneih lampang kha saipui vat vat la, inchhungah nu tia koh tur te hmeichhe danga lo awm ve te a tha ve lawm le. Tichuan eirawng te kan bawl dun thin anga inchhung chet te kan ti dun thin anga a nuam dawn viau ania aw, tiin ka fate pahnih chuan lo phur viau mai. Chutia kan phul luaina a pah a kan ani nena kan inbiak chu kan han tih tawp zawh hnuah chuan serious deuh lekin ka fate chu kan sawipui a, a pakhatah chuan englo a nia tiin a nu dam lai an nu dam lai a ka nupui dam lai a ka nun dan te ka awm dan te a fel lo ka intih zia te ka inchhir thu te pawi ka tih thu te chu ka fate bulah chuan kan sawi chu ka fate pahnih pawh chu an ngawi eng a ni an kulmuk chho ta thuai mai. Ka fapa chuan, Ni e pa, khang tiang hun lai kha chuan a chang chuan zanah khan leng lo tur khan ka duh ve thin khawp mai che a. Pa leng lo la te kha i la hre rengin ka ring a kan ti ve thin a, Matei nen khan. Mahse min lensan zel bawk sia, pa kha tih hun lai khan ka nu kha i khawngaih ve thin lo mi? Ka fapa chuan a rawn ti chhuak leh phawng mai. E khai khawngaih ve thin. Ka hre lo a, a hun lai kha chuan ka hre lo ka khawngaih lo te pawh a ni mahna le. Mahse tun hnuah hi chuan ka khawngaih a, i nu lakah khan ka inchhir khawp mai a, a pawi ka ti a. Chuvang nia tun hnuah hi chuan han len chhuah te heti ang vel pawh thian han kawm vel pawh hi ka phur tawh lo em em ni. Tin nia sawi leh sawi hnu nupui han neih te pawh intan nu tur han zawn sak tih vel pawh kan ngaihtuah thin a chang chuan. Han eng nge ni han duh zawng deuh te pawh ka hmu lo a ni bik miah lo a tin min lo fiam ve thin te pawn awm ve tho bawk a mahse nu hrawn han hrawn tir cheu hi ka hreh thin a a tun ang laiah chuan nia thisen zawm lo chhungkua heti anga han awm ho takah hian a fel tak tak chu awm mahse fel lo deuh deuh te hi an lo awm ve leh thin bawk si a chuvang chuan nangmahni unau ka ngaihtuah vang chu pakhat a nia. Ka ti chu ka fanu chuan, E, ka pa, min ngaihtuah duh reng reng suh, eng ang mi pawh nupuiah nei la. Haumama nen hi chuan, E, khai, kan ti tha in kan close viau ang. Ka fapa pawh chuan, E, pa, chutiang lamah chuan keimahni lamah chuan inthlahrunna nei suh ka ka hrilh ngun tawh lutuk che. Neih tur i hmuh phawt chuan, a, nia chang hi chuan i khua har te hi ka ring ve thin a. Chuvang chuan pa, khatiang lamah kha chuan keini chu min veng thawng duh miah suh. A, kan nuhrawn sual tak mai kan lo nei nih pawhin duh leh mah te nen pawh kan chhuak anga kan indang chhuak daih anga ni mai lo, hlim taka nangmah i awm theihna tur a nih phawt chuan tiin ka fapa chu a fiam thul zui a, ka fanu erawh chuan awi chutiang ka duh lo, nuhrawn sual tak kan neih vaih chuan kei chu ka sual ve ni mai, in atanga chhuah tih vel chu a, apa ka kalsan dawn lo reng reng, ka kalsan thei dawn lo. A, Aumama te chu nupui a nei anga a la tlei ve mai dawn a, mahse kei chu a pa hi kalsan dawn lo, ka fanu chuan a ti a. Ka fapa chuan, Aw nang pawh pasal i nei ve dawn tho alawm, kei ai a i nei hmasa lo ang tih pawh sawi theih leh nem, tunah pawh pa Matei chu bialpa nei deuh tat tawh nia aw. Tiin ka fapa chuan ka fanu chu a fiam zui a, ka fanu chuan, Ah, chutiangin kan inngaizawng khat tak tak pawh la ni lo a, kan infiam ve vel mai mai, kan inbe tha ve thian angin kan la inkawm mai mai nih kha. Pasal nei te chu e ka hmanhmawh dawn lo, a pai pasal ka nei san mai mai dawn lo, ka hrilh tawp mai ang che. Nupui nangmah hian nupui te nei hunah nupui sual deuh te nei a, inchhungah awm te lo hrehawm a, hrawn hrehawm deuh te lo nih chuan le, pasal tur te pawh ka zawng ve mahna, chutiang a nih loh chuan ka hre lo. A, leng senior deuh te pawn ka awm mai thei, nei lo hial te pawhin ban tlang hial te pawhin, tiin ka fanu leh ka fapa te chu an tui ta khawp mai. Umm, tikhan in unauin lo ti lo ti tir zui teh u, ka mut a chhuak deuh tlat mai kan mu teh ang. Ka fapa chuan, Awi, awm lo e pa a, bialnu kha i biak duh vang a nih kha, enge kan bulah pawh i be ngam reng a tikhan be ve mai mai la, room a han luh vel kher kha enge mawle? Ka fanu chuan, Aw, enge? Awmama hi a. Ho thei lutuk. Chance pek ve te pawh ngai mawi a pa, lut rawh lut rawh. Room ah lut la room atangin CK tawkin va be rawh pa, a tha lutuk. A rilru hneh tum la, nupui ah neih tum thuai ang che. Hmel te kha chhiat loh hmel deuh bawk sia, nu hmel tha deuh kan nei dawn tihna ni mai. Ka fapa chuan i phur teh hawr lutuk a, a pa hian nupui a nei anga i ngeih leh si lo ange aw nang te hi, tiin ka fapa chuan ka fanu chu a fiam a. Ka fanu chuan engah nge maw ka ngaih loh ngawt ang le? A pa nupui chu engang mi pawh ni rawh se, ka ngaih dawn hi nge tawp mai ni. Nangmah hian i ngaih lo a nih pawhin kei chu a nu lamah ka tanga kan tan rawn che a ni mai, ka fanu chuan a ti let ve leh a. Tichuan ka room lamah chuan mu turin ka luhsan ta. Tiang hi ni kan pa fa ho nun chu tunah chuan ni e, ka harh hun kha a ka nupui tanah chuan a tlai tawh a, min thihsan hnuah a ni a. Mahse ka fate tan erawh chuan a lo la tlai che lo tih tun kan nun ho dan zel hian a ti chiang viau in ka hria a, tihian inpawh takin pa fa ho hian kan awm a, ka fate pawh hian thian reh rual te chu an nei a mahse pawn lamah an va leng chhuak vak vak lo a, tihian inah hian kan awm ho a lehkha an zir loh pawn kan ti ti ho a, a chang leh eng emaw te game te kan khel ho a, tiang khan kan hlim tlangin kan inkawm hlim thei phian a, a chang chuan an unau ten cousin te inah te an rawn leng a. Tin an thiante ho pawh kan inah hian an rawn leng tam a, khawlai len nasat te, pawn chhuah nasat te, mahni in aia mi in nuam tih zawk te, pawn ngailat lutuk te a pawizia keimah atang hian zir rawh u tih hian ka fuihin ka hrilh nasat em avang te pawh hi a ni mahna le. Tin ka fate pawh nia ka theih ang tawkin nu nei tawh lo an ni a, ka enkawl ve a tawngtaina nen. Heng avang te pawhin Pathian pawhin min tanpui ni hian ka hria a, enkawl an harsa lo va, thu an awi em em a, ho ngaiin an awm ngai lo va, tih tur kawng engkimah inchhung chet tih tur awng kawng engkimah an unauin an inpui tawn a, tin a nau zawkin a u zah thiam em em a, chutiang bawkin ka fapa zawk hian a nau hi a dawm thiam em em bawk a, a unau pahnih chauh an ni bawk a, an inngaihin. An inhauh reng reng hi ka hre ngai lo. An inngai em em a, an inzin san chang te hian lo haw tawh se ka van ngai tawh an intir reng a, phone an inbe a ti khan khatiang vel kha kan chhungkua kan pa fo khawsak dan a ni a. Nia, nupui te han nei ta ila, hetianga kan pa fa ho hlim tak mai inpawh tlang tak maia kan khawsakna boruak te hi a keh chhe darh vek ang tih te a chang chuan ka ngaihtuahin ka hlau thin a. Tichuan hun leh ni ten her liam chho zel a, kei pawh ka hna chu thawk chho ve zelin nitin mai chuan office ka kal ve a, ka fate hi an unauin college an kal ve ve tawh a, zirna lamah pawh Pathian zara an ti thei phian mai, hengte pawh hi keimah ka inhmuh chhuah hma vang niin ka hria, kan inhmu chhuakah khan theihtawp chuan keiman kan zirtir kan zirpui an zirlai te kan enpui a. A, ka nupui kha nia kei aiin lehkha zir sang lo zawk te a lo ni bawk a. Khatiang, a lehkha thiam zawk leh lehkha zir sang zawk ni tih khan kan fate lehkha zir han awmpui a, an zirlai han enpui tih vel te lah kha a ni dam lai kha chuan tumna reng reng kha ka nei ngai bawk si lo. Mahse ti hian ka nupui an awm loh takah chuan theihtawp te kan chhuahpui an zirlaiah pawh anni pawhin hma an sawnpuiin a, ka chungah pawh ka bulah pawh hian lawmthu te pawh an sawi ve thin a. Chutiang bawkin ka u leh naute, ka chhungte, kan thenawm khawveng te pawhin hetianga ka nun lo danglam ta, inthlak thleng ta hi an hmuh hmaih hauh lo a, min fak a, a hmaichhanah min fak lawp, min chawimawi lawp lawp pawh. An awm ve nawk thin mai. Tichuan Masawmi nen chuan inbe lungleng chho zelin thla thum lai mai kan inbiak chho tak hnuah chuan ka fate lah in nupui ah nei rawh, a hmel tha si a fel hmel bawk si an lo ti ve reng mai bawk si nen. Tichuan kan inngainatna te pawh lo zual chho zelin tichuan an khaw lamah zin tur chuan min sawm ta a. Tichuan Masawmi te khaw lamah chuan kei pawh ran ngo zawng angin a ni tawh mai ang chu. Ka zin ve ta a, tichuan inah te tak ngeiin kan rimin kan leng a, a chhungte pawh an lo pangaiin in leh lo engkim mai, chhungkaw pangngai tak an ni a, e khai nupui atanah pawh a iaiawm dawn lo, a iaiawm dawn hauh lo mai, a that dawn khawp hi kei pawh chuan ka ti rilru a, tichuan chumi tum ka zin tumah chuan an khuaah chuan ni thum vel ka cham a. Tichuan chumi tum la la ah chuan Masawmi chu kei pawh chuan ka ru haw ve ta zan mai. In kan thleng chu ka fate pahnih an lo phur khawp mai a, engkim chanchin ka hrilh lawk sa a, tichuan nu kan nei ve dawn ta tunah chuan tiin anni pawh an lawm khawp mai, kan thenawm khawveng te leh u leh nau chhung khat laina te pawhin ṭhenrual ṭha te pawhin min lawmpui em em hlawm a, tichuan man leh mual te kan han sawi a engkim mai. Harsatna awm lem lovin awlsam tein ka inneih that hun tur te pawh chu buatsaih niin programme pawh tluang takin Pathian kaihhruaina in kan hmang thei ta. Kan kum erawh chu a inthlau deuh hlek a, mahse ani pawh kum naupang chhia zawk zawk a ni tawh lo bawk a, a chet hmang leh tawngkam engkimah a puitlingin a fel khawp mai a, tin chutiang bawkin ka fate pawhin anmahni pawh an lo puitling ve tawh bawk a. An nu chu an close thiam khawp mai, an nel thiam ve khawp mai. Keimahni inchhung lamah Pathian zara changtlung sa te kan lo ni bawk a, bakah puitling tawh keimah lam patling tawh kum lamah chuan la upa em em lem lo mah ila patling ve pangai tawh tak te ka lo nih avangin a chutianga kum naupang te inneih ang leh in vawikhatna hmachhawn anga a thil chhawm luk luk ang te kha tul ka tih loh vangin ka nupui pawh chuan Thil tam pawh a rawn chhawm lem lo va. Chutia kum tam tak liam hnuah nupui thar kan nei ve leh chu kan hringnun te pawh chu a bul in thar in tan thar tha lehin hringnun bung thar kan kai leh ta niin ka hria a. Ka nupui ngaia ka lunglen khawhar thinna rawn awm zauh zauh thin te pawh chu nupui thar han nei takah chuan a awm ngai vak ta lo va. Tin ka fate nen lah an inkar chutiangin engmah harsatna a awm lem lo bawk. Tichuan thlanga an vei chuan ka nupui chuan Nau a pai ve ta a. Chutianga nau an pai te chu keimah ai mah chuan ka fate pahnih chu lawm zawk a maw tih turin nuin nau an pai chu an lawm em em a. Ka fanu phei chuan a nu bulah chuan nu inchhung che zawng zawng chu keimahan ka ti vek ang, nau i pai si a, ka awl vek ang che tiin a duat thiam em em a. Ka fate pahnih hi an nu lakah chuan nu hrawn mah ni se a sawiselna tur kei pawn ka hre lo demna tur pakhat mah ka hre lo. Ka nupui pawh hian demna tur hi han zawng viau dawn pawh ni se, a vang a ti ve ngawtin ka ring thin. Chutiang khawp chuan an nu chu an ti tha em em a. Mahse engemaw chang hian ka nupui hi mut fuh loh chang a nei a mawni tih mai tur hian a han biak that peih vak loh chang te hi a nei a. Mahse chutianga biak that peih vak loh chang a neih pawh chuan ka fate pahnih chuan, Pa, kan lakah te hian lo inthlahrung ange aw, in inthlahrung miah suh. A naute a pai a, rai naute a ni a, chuvangin ka nu hi a mut te pawh fuh vak lo a thin ve te pawh a nia nga, chuvangin keini chuan kan hrethiam lutuk a nia an ti zel a. Tichuan hun ten her liam chho zel a, ka fapa in college a zo a, ka nupui pawh chuan fa nei ve ta in fapa duhawm tak mai min hrinsak a, kan va han lawm tak em. Ka fate pahnih chuan nau an han nei ta chu an duat khawp mai. Tichuan ka fapa erawh chu college te zawh takah chuan competitive exam a rem chang chang a, rem dan ang anga exam te han hmachhawn ve turin coaching kal ka duh a ti a, tichuan computer class te kal pahin coaching te an kal chho ve ta a. Mahse hun ten her liam zel ka ka nupui chu a tira a fel ang te, ka fate pawh tira biak that ang te khan chutianga fate aman an neih ve takah fahran kan han neih takah chuan A ni ta hauh lo mai. Ka kiangah chuan a khat tawkin ka fate sawiselna tur hi a hre thei em em a. Keiin a sawiselna ang chi ah pawh chuan proof dan tur zawnga an fel lo, an dik lohna a ni em tih a kan ngaihven hian chutianga an fel lohna leh dik lohna a ni em em hriat chhuah tur hmuh chhuah tur awm ngai chuang si lo hian a sawisel reng a, ka hriat lai te pawhin a chang chuan han khak fek fek chang te pawh a nei chho ta a. Tichuan nikhat chu ka fapa chutianga exam tura inbuatsaih hna zawn theihna tur atana coaching kala inbuatsaih chho te chu. Hau tak mai mai tun ang laiah coaching kal vak vak a, engmah tak tak a ni chuang lo ang, sum khawh ralna mai mai. Hna thawh a duh vat a nih te chuan phai lamah te pawh kal sela, hotel management tih te pawh thawk sela tun ang laiah a heng ang te pawh zir vak vak, training vak vak ang kha a ngai tawh lo, awlsam te te in hna an hmuh sak a, rei lo te te an thawk zung zung mai alawm. Chutianga nuin a sawi tam ta lutuk avang chuan tum khat chu ka fapa bulah chuan ka sawi chhuak ta nghe nghe, ka fapa chuan. E, ka pa hetiang ka chu thil dangah kan beidawn hunah ti zawk ila tha zawk alawm. Sorkar hna pangngai ngei hi kei chuan thawh ka duh a, MCS te ni thei la, chutiang ka chu kei chuan ka chak ve a, theih phei chuan IAS te hial hi ni thei la ka duh asin. Mahse pa, eng pawh ni se, mi pawn an bei a, kei pawn ka bei ve dawn a, a eng in ru leh khatian test tak ngial pawh engmah ka la hmachhawn ve hleinem le, khang hun te pawh min nghahpui ve phawt la. Nia, ka hmu ngei ang, ka tling ngei ang tih phei chu ka tiam thei miah lo che a, mahse tian coaching te ka kal ve mek a, theihtawp chu ka chhuah ve mek zel a nia, ka fapa chuan a ti ve mai a. Ka nupui te pawn mahni inchhungkhur lamah pawh khawsak harsa chu an ni miah lo a, mahse keimahni inah kei sorkar hna hmingin lo thawk de lo ni ve bawkin chhungkua nu ber an rawn nih takah chuan anmahni inchhung ai chuan kan hnen lama a khawsak dan chu a nuamsa daih zawk a ni tih chu tum khat chu mikhual Anmahni khaw lama mi chuan min hrilh a, mahse kei erawh chuan ka nupui a ni a, nuamsa thei ang bera lo awm a nih pawhin enge le ka nupui a lawm le, hahdam takin awm se, hlim takin awm se tih hi kei chuan ka duhthusam ber a ni tiin chu mikhual bulah pawh chuan tha takin ka sawi ve mai a. Mahse chu mikhual nu chuan mahse fimkhur rawh aw in nu hi milem chan thiam deuh mai hi nia bakah A awmna te ti mai la an chhungkua a nu leh pa te kha a hringtu nu leh pa te tak tak amaw i ti ange an ni miah lo ania a ti a, mak ka ti khawp mai. Kan office ah rawn kal a office min rawn dawr a ni a, tha tak takin ka be zel a, ama nu leh pa te a hringtu tak tak te an ni lo chuan a ni leh engtin nge enge awmzia ni a kan ti a, tichuan chu nu chuan a englo nia nia i hriat vek hi a tul kher pawh a. A pawh awm chuang lo marawh chu han sawi chhoh tak zelah chuan thil hi nia a chin chhuak hian hriat loh loh te pawh hi thatna chen te pawh hi a awm ve a, chuvangin lo nia in nu hi an fa tak tak a ni lo a, an fa lak a nia mahse an fa ang chiahin an en ve tho a, chuvang chuan a nu leh pa te a chhungte kha chu mi tha lutuk chhungkua an nia mahse fa lak hrin loh fa na nana chu mi zia dang deuh hi a nei a, chuvang chuan i fimkhur ve deuh hlek te pawh a ngai maithei. Sum leh paia te pawhin a rinawm vak lo a nia tih thlengin chu mikhual nu kan office a min rawn dawr tu nu chuan ka nupui chungchang chu min hrilh a. Mahse chutianga sum leh paia han rinawm lohna tur em em a awm chu kei chuan tun thlengin ka la hmu chhuak lem lo, rinhlelhna tur chu a awm lem lo a. Marawh chu han bazar te thawmhnaw han lei zeuh tih ang te chu a nei ve thin khang te chu ka nupui a ni a, nu ber a ni a, a mamawh leh a duhzawng ka chu Pawisa kan nei a nih chuan a lei ve ang chu tih chu kei chuan ka ngaihdan a ni a. Kan pa fa ho kha tun hma khan khan khawsak a hau tak lo khawp mai a, Pathian zarah account lamah pawh pawisa kan khawl ve ka khawl ve kan nei ve nual mai. Ka nupui hian bawlzarna tur leh heti ang vel a mamawh pawisa lak chhuah hian vawiin chu pawisa ka la chhuak a nia aw tih hian min hrilh mai thin a, e a that chu ka ti mai zel a engzat nge a lak chhuah engzat nge i lak chhuah tiin Ka zawt ngai lo a, balance pawh ka check kil kel ngai bawk hek lo. A chhan chu ka ring tawk em em a, tin atan ka rinawm bawk a, hmangaih taka, ngaihna taka, duh taka, lungsi taka ka neih a ni bawk a, ka chungah kan pa fa lakah rilru chhia a put duh ka ring ngai lo a ni. Tum khat chu ka fate ni ka u hian an inah local te hei chawhmeh Rawn la teh u, chawhmeh ka lo peng che u ti a, tichuan chawhmeh la turin ka office bang chu ka kal kawi a. Kan u leh naute nen hian a, nia, kan intlawh pawh lutuk lem lo a, chhungkua hrangte lo nih tawh hi chuan intlawh pawh ut a, intlawh pawh zen zen hi thil te hi lo harsa ve tawh thin a, tin awmna kar te lo hla ve deuh nen. Tichuan inah ka kal chu ka u chuan, In nu hi fimkhur rawh aw, A chanchin eng eng emaw hi miin min hrilh a nia. Bakah, a nu leh pa te khan an fa tak tak a lo ni lo a, an fa lak te a lo ni tih thleng te pawhin min hrilhtu an awm tawh a nia. Tin, sum leh paiah pawn mahni inchhungah ngei pawh khan a rinawm loh thu te pawh an sawi a nia. Chuvangin sum leh pai chungchangah te pawh hian ring tawh lutuk reng reng suh ka u chuan a ti a. Nia, tlem lai deuh khan kei pawh tiang kha min hrilh tun awm a mahse a. Hei leh chen hi kan cheng dun kan cheng ho tawh a chutiang a ah han rinhlehna tur awm ang hi ka u kan nu hi a awm ka hrelo reng reng a eng pawh ni se a mi pawh hi a eng eng emaw hi sawi hian ching khawp a mi kar tih chhiat pawh pawi ti lo mi rilru tha lo tak hian awm thin a chuvang chuan tun hnu zelah chuan mi an lo sawi a nih pawhin a engah mah lo ngai duh suh a ho lutuk. Thil fel lo awm anih chuan hmuh kan hmu chhuak mai dawn alawm, kan finfiah mai dawn alawm kei chuan ka ti ve mai a. Chutah ka u chuan a hrim hrim a, Bawia te unau pawh hi khawi khawi ang mawni hian rel hi a ching tlat ania aw, heng te pawh hi min hrilh ania. Enge an ni unau hi a nu lakah an nu lakah chuan an fel vak lo em ni, rel ngaiin a awm em ni a? Chuvangin khati anga fel lo an awm anih phei chuan nangmah pawhin i fate pawh tawngpawng enge ni an thlavang te pawh hauh lo a, a zilh hau a, thu tha te pawh hrilh te pawh an ngai te pawh a ni maithei. Ka u chuan a ti a, E, khatiang lamah kha chuan ka fate hi e, in hre vek a, in hmu vek alawm. A theih tawp chhuahin tawngtaina nen Pathian thu nen ka thiam ang tawk a, a nu leh pa nih fawma ka enkawl ve te an ni a. An nu lakah hian a kei chuan demna tur pakhat mah ka hre lo, ka ti ve a. Ka u chuan chutianga nangina demna tur pakhat mah i hriat loh karah chuan a demawm te pawh an lo awm ve thei tho bawk a. Tin, chutih rualin ka sawi ang khan in nu hi fimkhur a kiangah hian fing taka awm a ngai tih kha nang pawhin i hriat kar a ngai dawn tihna ni mai a awmzia chuan ka u chuan a ti a. Tichuan kan fapa Thlali thlanga lo tling chho va, kan chhungkua kan hlimpui khawp mai a, ka fate pahnih pawhin a chang chu lehkha zir buaipui hlei theih lo khawpa an nau naua chu han buaipui chang te an nei thin a. Tin, fate an neih tak, naute te kan han neih tak hnuah phei chuan Mami hian A nu chu inchhung chetah hian a awl hneh sawh khawp mai. A college kal chhunga a chhuah chunga tih tur pawimawh te a lo ti te a nih loh chuan zing tlaiah hian tih tur hi ka fanu hian inchhungah hian a ti zung zung a, phe zung zung a. Zan lampang thlengin a chang chuan tih tur te hi chhun lama tih tur awm ang te, nu i lo buai ang i lo hah ang bawihte a awm a ngai bawk si tih hian a nu a ngaihtuah luat tuk avang hian a chang chuan zan lam hialah te hian han insuk rawk rawk chang te pawh a nei thin a. Chutiang khawp chuan ka fanu phei hi chuan a nu hi a ngaihtuah. Tiang chuan hun te her liam chho zel a. Pakhatah chuan mi rin tawk lutuk te, eng nge ni ngaihsam lutuk ni te pawh hi a that lohna chen hi thil tam tak a awm a. Tin, keimahni kan rinawm avang te, keimahnin rilru tha tak mai kan put avang te a, mite pawh kan lakah rinawm ve tura rilru tha pu ve tura va ngaih ri ngawt te pawh hi thil fuh vak lo a ni bawk. Ka nupui nen kan inneih hma khan a fa pahnih chauh mai kan nei a, fa pahnih chauh mai hi chu a a tlem lulu a tlem lu lai deuh a fa neih belh leh te hi ka chak thin khawp mai a tih thu te kha nia ka sawi thin a. Tichuan tum khat chu bank lamah pawisa account lampang kan check chu ka rin phak bakin pawisa chu a lo phai deuh duak mai a, rei lo te chhungin cheng si nga ah lo tla thla cheng si ngain a lo A hniam phai duak mai. Nia, a hma pawh khan a eng eng emaw te kan hmang thin a, khatiang kha chuan kha tawk hian ka chak ve ka check ve zauh zauh thin a, chutianga pawisa hlawm tam taka han phai duak duak kha a awm ngai lo. Bazar na leh thawmhnaw te han lei ve zauh zauh leh khati ang vel. Tih loh ah kha chuan sum lian tham, sum leh pai lian han chenna tur, dammaw hritlan damdawiin han luh ngai rum rum te khati ang kha engmah kan nei ngai lem lo bawk a, a awm lem lo. Mahse tun tuma pawisa balance kan check leh chu Cheng Singa ve lai maiin a lo kiam duak mai chu a mak ka ti deuh hlek a, tichuan ka nupui bulah chuan ka sawi chhuak ta. Chutah ka nupui chuan, Enge a? Chu i awmzia ah chuan mi ringhlel tihna mi a? Pawisa hi kei chauhin ka hmang bik hleinem, a rin a te unau pawn an hmang ve tho a, a hrim hrim ah pawisa ka lak chhuah apiangin pawisa ka la chhuak ania aw ti hian i bulah hian ka sawi ziah bawk a. Khatianga lak chhuah ka ka sawi khan nang pawh in balance te pawh check ve zung zung mai thin tur a nia. Tun hnua chutianga a va phai ta duak ve tia khatianga mi ringhlel chang chawi ni awm taka han sawi chhuah leh vel kha ka ngaihthahna ni lo reng reng. Tun hnuah chuan pawisa bazarna tur leh khatiang kan mamawh apiang kha nangmahni la chhuak zel tawh ang, keiman pawisa ka khawih tawh lo vang. I lak chhuah sa min pek chiah ka hmang tawh ang, tiin ka nupui chu a thin a rim dawn ta mai. A chutianga thinrimna tur chi pawn ka sawi chuang lo va, thupuiin ka sawi mai a nih chu. Nia pawisa hi a inren te hi ni e ngai ve a, kan inrenna avang hian thil tam tak hi kan sum tam tak hi a khawl ve thei a, save ve thei a, chung thu ah hla ah chuan kan sawi ve mai mai a nia ka ti a, kei pawh chu ka thin pawh rim chuang lo. Tukhat chu ka fanu chuan zingkarah bawnghnute lei tura a nu chu a hlan chuan pa. Nizanah ka nu in phone a hmang lai ka phawk a nia aw. Ka nu hi fimkhur viau a ngai pa. A phone biaknaah chuan ka nu in pawisa chungchangah pawh khan kan pa in min ringhlel tawh a nia. Chuvangin demand rawn siam vak vak tawh suh a ti ri kha ka hria nia aw pa chiang takin. Chuvangin pawisa hi ka nu kutah hian dah tawh suh. Pawisa hi tu emaw pek ruk thin thawn ruk thin a nei chiang lutuk ka nu hian. Ka fanu chuan a ti a, ka phu deuh zawk mai. Mahse ka fanu bulah chuan kan pawisa bank atanga ka ka pawisa account atanga cheng singa vela phai deuh duak chungchang erawh chu ka sawi chhuak tlang nghal chuang lo va. E, anih chu fimkhur ve deuh hlek a ngai dawn anih chu. Kan lo thli thlai ve deuh ang e ka fanu bulah chuan ka ti mai a. A chhan chu a nu chungchangah chuan thil tha lo eng emaw lo awm anih pawhin ka fate chu chi ai lo se, an hriat theih an hriat loh theih phei chuan hre lo hram hram se tih chu kei chuan ka duhthusam zawk a ni a. Tichuan ka theih ang angin keimah chuan verify a finfiah dan chu zawn ka tum ta. Tichuan hun te lo her liam zel a, a tirah chuan ka nupui pawh fimkhur ve khawp mai. Mahse engmah ka strict na lehkha tih ang kha engmah sawi chhuak tawh lovin ka thil thlai ru reng tho a. A tawpah chuan thil pakhat man chhuah hriat chhuah ka nei ta, ka nupui chuan tu emawni hnenah pawisa a lo thawn thin chu a nei ngei a ni tih chu ka man chhuak ta. Mahse chu chu engte nge ka sawi chhuah tak ang, ka pawh ka nupui hi a thin a rim leh chiam ang, kan kar te chhia ang a, kan naute lah a kar thu han chhia a han inthen leh hnih hne tur chuan a la te bawk si, tunah thla sarih vel chauh la ni bawk si a, hetiang lai karah kar thu a chhia chuan a buai thlak dawn si a tiin ka ngaihtuahna ka rilru a buai ru ang reng khawp mai. Chutiang chuan rilru buai tak chung chuan engtinge hma ka lak ang a, engtinge ka ti ang aw tiin ngaihtuahna nitin zantin mai chuan ka hmang a. Mahse ka nupui erawh chu ka lakah chuan a that chhuah chu eng nge ni? Ah, a danglam chuang lo, a nun dan pangngai rengin tun hma ai zawngin min ngaihtuah zawkin min ngaihsak zawkin min zah thiam zawk a mawni tih tur chuan awmin ka fate pahnih lakah pawh a fimkhur zual sauh niin ka hria a. Tichuan kei pawh chuan ti zawng hian ngaihtuahna nei ta in e khai. Kan inkarah hian engemaw thil fel lo pawh lo awm pawh ni se sawi chhuah ai chuan inrem hram hram hi a tha zawk a, ani pawh insiam tha ve tawh dawn aniang ti hian tawngtai pui zel bawk ila engkim a tha leh vek mai ang ka ti rilru a. Mahse ka nupui chu kei pawh chuan ka ringhlel ta deuh tlat mai. Chutiang ani vang chuan kan pawisa chu ka fapa account lamah chuan a tam zawk chu transfer in ka keimah account ah chuan cheng sing nga chiah chu ka dah bang ta a. Mahse chutianga thutlukna ka siam chu. Ka va han ti fuh cher cher em, chutiang ka fapa account lamah pawisa ka transfer tuk tuk leh lawkah chuan ka nupui chu bazar ah kal dawn bawihte hi lo awm ve lawk teh, chawhmeh vel te kan va en teh ang bakah sikhen han a nipui thawmhnaw tur kan va en vel mai mai teh ang man tlawm deuh a ti a, tichuan kan fapa chu kei chuan ka lo awm ve ta mai a. Chumi ni a a chhuak chu ka nupui chu rawn kir tawh lovin tichuan kan account a pawisa pawh chu check hmangin a lo la chhuak vek mai. Tichuan a ruka pawisa lo thawn thin a ruka a bialpa nen chuan an tlan bo dun ta. Mak ka tiin ka rilru a na khawp mai a, chutiang ti duh tur chuan ka ring ngai lo. Kan fapa pawh thla sarih kum em pawh a la tling lo a, tiang chuan an tlansan daih duh mai a ni a. Hmeichhe fel leh hmeichhe tha tak ni tura ka lo ngaih ka rin tawk em em khan chiang takin min bum a. Tichuan an tlan hnu nili vel a liam ang tihah chuan message hi min rawn thawn a ka nupui chuan min ngaihtuah suh ka tha. Fa neih belh i duh a, ka bulah i sawi a, tikhan ka neih belh che a, ka neih belh sak che a. I lawm viau tawh lo mi, kha bak kha chu engmah keimah atang hian beisei tur a awm tawh lo keipawn ka beisei bawk lo che. Chuan pawisa pawh angin account atangin cheng sang nga, cheng si nga kha ka la chhuak a, i hmu vek a, i hre vekin ka ring a. Khang pawh kha eng dang vang ni loin fa ka pawm sak che, fa ka hrin sak che manah khan i lo ngai ve tawh mai dawn nia, ka nupui chuan a rawn ti a. A nuihzat thlak ang reng bawk si, a then a rim thlak bawk si, ka fate nen chuan kan then a rim khawp mai a. Engtia kan tih ang, hma kan lak ang, FIR te kan theh lut dawn em ni? Kan ti a, mahse, ka fate pahnih chuan e pa, buai nuai nuai ai chuan ti hian a ka keimah account lamah a tam zawk i lo transfer i lo dah him hman hlauh a, khang zawng zawng kha engkhang chuan ni seng chuan FI te han theh luh a, han FIR te han theh luh a, police te nena han englo kha thil ti awm tak pawh a ni a. A tir atang khan khatiang tum sa ran khan ruahmanna plan a lo nei sa vek a nih hmel a, chuvangin tunah chuan duhthusam angin a awmah ngai ila, tibuai zui tawh lo ila tha zawk ang an tih tak tlat avang chuan ek a ni dawn tak e tiin kei pawh chuan ka fate rel min sawipui ang chuan ka pawmpui ve ta a, rilru erawh chu a na duh ang reng khawp mai. Tichuan ka fapa Nausen te chu kan pa fathum chuan kan pawm ta a. Kei pawh office lamah pawh chuan kal chhunzawm hleih thei loin keimah ai awh tur a ai kal te te chuan ka tir ta a, ka fapa buaipui a ngai bawk si nen. Mahse Pathianin min veng a min awmpui a, buaina leh harsatna em em tawk loin ka fapa pawh tha te tein kan enkawl chho ve thei a. Tichuan a chanchin te kan han ngaihven deuh a. An khaw lama mite kan han zawt velin kan awmdan kan boruak zawng zawng te nen an chhungte hnen lamah pawh engkim mai an hriat tir vek tawh tho a, chhungte pawh an thinrimin pawi an ti a, keimah lamah chuan inthlahrung khawp mai a. An khua lama mi pakhat chuan tiang hian ni dangah pawh ti thin alawm, Facebook ah hian bum tur a zawng thin a, nang chu puitling tawh patling lungfing tawh te i lo ni a, chuvangin tiang khan a pasal ah te nei phawt che in khatiang khan a la ti zawk a, midang te chu Khati ang ni lo khan pawisa khatiang khan a dil a, a bum a bum thin a, khatiang khan a lo ti thin tawh alawm tih thleng te pawhin ka bulah chuan an report ta. Mak ka tiin a pawi ka ti khawp mai a, chung ang zawng zawng chu tun hma khan a hriat fiah tumin eng nge ni ka lo chhui chiang hmasa lutuk lo bawk nen tum khat an hnen lamah kan khua a rawn zin rawh tia ka kal khan khatah khan kan inru haw nghal ta ringawt mai kha a ni a, kei pawhin ka lo ring tawk hma lutuk deuh te pawh a nih hmel a. A nuam lo ka tiin ka chhungte leh thenawm khawveng then rual tha te lakah pawh ka en thahrung khawp mai a, chutiang nei rual erawh chuan fapa duhawm tak mai a nia ama siang deuhin min hrinsak leh erawh chu ka lawm khawp mai. Tichuan hun leh ni ten her liam chhoh zel a, kum ten lo vei ve leh a, kan fa thar te pawh chu kum khat leh a chanve lo tling chho ve leh ta teh ah chuan tum khat chu ka nupui chu ka fapa nu, Ka nupui hnen atang chuan phone call ka dawng a, pawisa min rawn thawn rawh, pawisa chu zat chu ka mamawh min rawn thawn loh chuan ka fapa kha ka rawn la dawn tiin min rawn vau khang lang a nih chu le. I duh phawt chu ni ngam phawt chu i theih phawt chuan i rawn la dawn nia. Nang hmeichhe nasa lutuk leh hmeichhe rinawm lo hmeichhe ten awm bawlhhlawh takin an khatiang a i vau mai mai a, zam tur ka nei ah hian i ngai em ni a? Rawn inlan teh ka hmaah hian rawn inlan la ka duhin ka tha ka ti khawp mai. I ngam phawt chuan ka hmaah hian rawn inlan rawh. Chuan pawisa pawh chutiang taka i mamawh nih chuan hmun leh hmunah min rawn dil ta che. Tichuan i chungah enge ka tih chu kei hian ka lo hmuh tirin enge ka tih theih chu ka lo hriat tir ang che ka ti ve ta. Chutia ka tih takah chuan mi a thing zui a dil zui ngam ta lo a reh zui ta a. Mahse hun ten her liam zel a, kum chanve lo her liam leh a ka fapa pawh Nga kum hnih a lo tling ve ta. Tichuan, ka fapa upa ber Mama pawh Excise Department lama hna a hmu ve leh hlauh a hmu ve hlauh tawh bawk a. Tichuan, kan fapa te, kan naute kum hnih a tling tihah chuan a nu chanchin chu kan hre ve leh ta a, chhungte hnen lam atang ve tawh zawkin. A bialpa nen khan inneiin mahse a bialpa kha tlangval hawk lak satliah ve mai mai e ti mai la engmah hna thawh regular nei lem lo kum lamah pawh la puitling lo amah aia naupang zawk daih mai. A hmel leh pumrua te a that em avanga a um a lo hmuh taih a lo neih tak te pawh a ni mai thei e. Nia, rethei. Hausa tak ni seng chuan khatiang kha keimahni hnen kei ka nupui a nih lai pawh kan inneih lai pawh pawisa thawn tih vel te kha a ngai miah dawn lo va. Khatiang vela a buaipui a, khatia nei chho tak kha ni bawk a, a nawhneng ve tak te pawh nih hmel e. Tichuan mi huan enkawlin mi huan enkawlin an nupain an awm thin a nih hmel a. Mahse chutianga mi huan enkawla an awmna lamah chuan a pasal zurui chuan engtin nge an inhnial an intibuai an pahnihin chutiangah chuan kut lo thlak hrepin thi chhawngin an awmna huan thlamah chuan lo kalsan a nih hmel. Tichuan chu chu zan lamah thil thleng niin a tuk lama neitute huan va kalin chu chuan va hmu ta a. Chutiang chu dinhmun a nih thu te leh damdawiin lamah an kalpui tak thu te, enkawl mek a nih thu te leh a dinhmun a ngaihtuahawm viau thu te chhungka chuan min rawn hrilh a. A pawi ka tihpui viau nain ngaihsak zui erawh chu kei chuan ka tum tawh lo. Tichuan ka fate pahnih ve leh thung chuan chutianga an nu damlohna enge ni harsatna tawka damdawiin lamah enkawl a dinhmun tha lo taka ding tih an han hria kan han hria chu kal chuan rawt ta tlat mai a. Ka fapa pawh Excise Department lamah hna a hmu nain a join hun tur a la ni chiah lo a, join hun tur nghakin hun awl a neih lai tak a lo ni bawk nen kal turin min tur ve chhen mai bawk si nen a tawp a tawpah chuan thutlukna pawh chuan siam ve leh ta nge nge a. Tichuan ka fate pathum nen chuan an khaw lam ti mai la aw. Damdawiin a awmna lampang chu kan pan ta a, mahse vanduai thlak takin chutia kan kal mek lai kalkawnga kan thang mek lai chuan chu ka nupui ka rin tawk em em ka rin ngam em em ngaih ngam taka thlamuang taka nupui atana neia kum tluang atana ka tiampui ka la ka rinawm lo leh min rawk tu rilru chhe tak mai chu a nunna khua nun a laksak ta. Chutianga an boral takah chuan umm a kal thleng loh loh mai ang u kan ti a tichuan kan kal thlengin zan lamah te tlaivarpui a ni a tichuan kan han tlaivarpui ve a a tukah vui niin an vui liam zawh hnuah chuan kan pa fahu pawh chu keimahni khaw lamah chuan let turin kan inbuatsaih ve leh ta a. A chhungte a nu leh pa amah fa a la tute leh aw Laina te chuan min hmaizah khawp mai a, pawi an tih zia te, ka rinna a tih chhiat nasat luat tuk avanga ka lakah an inthlahrun zia te an sawi liam liam hlawm a, an hmaizah awm zawk hlawm khawp mai. Mahse ani erawh a sual man a tuar tih loh theih loin a nun tiang chuan hrehawm takin a tawp ta a ni, a pawi khawp mai a. Khatiang kha ka lakah khan han rinawm lo ni lo seng chuan chutiang em em hma chuan a nunna te pawh chu khuanu pawh hian a laksak kherin ka ring lo a, hlim takin chhungkua kan din anga hlim takin kan awm ho a kan la cheng ho zel tur hi a ni a. Mahse, a rilru chhiatna leh a ngaihtuahna sual avanga a duhthlanna a um sual chuan a nun pawh a tihtawi phah ta a ni ber e. Keini pa fa ho erawh chu tiang chuan hlim takin kan khawsa zui ho leh ta a, ka fate bulah chuan e khai! Nupui nei rawh, nu kan mamawh in ti intia ka nei a, a fuh tlat lo mai. Tunah chuan ka nei tawh dawn lo. Umm, hlim takin ti hian kan pa fo hian khawsa ila, a tawk chiai tawh mai. Bawihpuia kan nei thar leh tawh bawk a ti hian ka ti a, ka fate pahnih pawh chutiang thil an thlen tak hnuah chuan ka lakah te pawh chuan anni pawh an inthlahrung hnuhnawh ve leh khawp mai a. Ka fanu chuan a pa pakhatah chuan i khawhar te kha kan hlau ve a awm a, maw nen pawh hian khang hun lai khan i hriat loh ah khan kan sawi ve leh sap sap thin a, kan kan ngaihtuah ve che, kan khawngaih ve che a khang vang kha lo mawle, tiang hian tawh sual i tawk nga mi i tawng sual ang tih reng reng hi kan ring phak bik lo a, a eng pawh ni rawh se, Pathian remruat vek a ngai ang, kan chan tawk a Pathian ina a rel loh hi chu kan chungah hian a thleng ngai lo an tih thin kha. Hei Bawihpuia a lo awm thar ve leh ta bawk a, kan hlimna amah avangin a zual leh phah tho alawm. Chuvangin a lungngai zawngin inngaihtuah lo ila, hmalam hunah hlimawm zawk tihian a umama pawn hna te a lo nei a. Kei pawh college te kan zo ve ang a, hna te kan zawng ve ang a, lungngaihna leh harsatna mang anna te hi mi chhungkua pawn an tawk ve tho a, keini chhungkua pawn kan tawk ve a ngai mai ila. A lungngaihna leh harsatna, a hrehawmna lampang hi kan focus lutuk chuan hringnun hi a hlim lo thin. Chuvangin hlimna lam, lungawina tur lampang hi focus hram hram ila a tha ngai tiin ka fanu pawh chuan min hnem ve a. Sawi dik ka ti khawp mai te chuan ka fanu pawh college te zo ve in. Ani erawh chu college a zo hlim deuh chauh tihah chuan an college a thawk Assistant Professor nen chuan anmahni zirtirtupa nen chuan an lo inngaizawng ru reng chu lo niin College an zawh takah chuan a bialpa an sar chuan nupuia neih a duh ta tlat mai si a, tichuan College a zo hlim a zo hlim deuh hlawl tihah chuan ka nupui ka ka fanu erawh chu pasal nei turin a inbuatsaih zui a ngai ve leh ta zawk a. Ka fa hmasa te pahnih an puitling tawh a, ka fanu phei chuan tihian pasal te a lo nei tawh dawn a, mahse an ni min puitlin san a, ka khaw har tur, min hnem tu turin Bawihpuia Pathianin min pe a, tunah chuan kei pawn ngaiin ka hrethiam vek tawh mai. Hringnun hi chhiar dan thiam, pal dan thiam, kal dan thiam hi a har em em a, tu tan mai pawh hian kum upat leh kum naupan pawh hi a lo ni bik lo. Eng pawh ni se kan chunga thil thleng kan hun tawn, kan thil tawn apiang mila in adjust thiam a dawnsawn dan kan thiam hi hringnun pal thiam dan chu a lo ni zel mai tih te kei pawhin ka ngaihtuah a. Tichuan hlim takin ka fanu te pawh an inneih hun te lo her chhuak chhovin biakin hawng ngeiin ka fanu pawh pasal neiin kan thlah liam ve ta. Ka fanu erawh chuan fiamthuin tunah chuan ka pa ni tawh loin a awm a, nupui tur a zawn vat a ngai a ni. Tin a umama a fiam ve thung a. Tichuan ka fapa pawh a hna te han zawm ve in hun ten her liam chho zel a, a hna a zawm atanga kum khat a liam ang tihah chuan ani pawhin nupui tur fel tak mai a tawng ve ta. Tichuan ka fanu kan thlah liam a, pasal a nei a, tichuan hnu lawkah kum khat a liam a ka fapa in nupui tur an hmu ve leh mai te chu Pathian remruat vel vek niin ka hria a, ka lawm khawp mai. Chuti ang chuan hun hlimawm takin min lo hmuak leh ta a, tunah chuan Bawipuia pawh lo lei kang ve leh viau tawh a. Mahse, a ute ai mah a, a nu a hre lo hma, a hmu lo hma, a nu ina enkawlna dawng lo hma chu a pawi ka tihpuiin tiang lampang ka ngaihtuah chuan ka rilru a natpui thin khawp mai. Mahse, khatiang a nih avang kha ka fapa Bawipuia enkawltu tur atana nu ni tur hi ka zun sak ang tih lampang erawh kha chu vawi khat mah ka ngaihtuah leh tawh ngai lo. Pathian hian ka fate tan hian nu leh pa nih hi fawm turin min duh a nih hi. Nupui ka neih chuan ka inthlah dah thin a, khatiang kha Pathian hian a lo remti miah lo a nih hi tih chu kei erawh chuan ka pawm dan thlap a ni ta. Aw lehkha tih zawng kha kan story ngaihthlak theih chu lo ni ve leh ta. Min lo ngaithla tuten zavaiin thinlung leh tih tak zetin lawmthu ka rawn sawi a hun hman nuam vek ule.